Pa vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka chhuk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a sufai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. E, kan hria theuh angin kan sorkar hrawn mek zpm te hi kan hria a, mipuite hnenah dawt leh thutak chawhpawlhin min en chhin rawh u, kan danglam dawn e an ti. Tiam chikimin an intiam a, chhiar lak thlengin an intiam tih ila kan sawi sual tam awm lo ve. Zoram mipuiten e a ni tak alawm, i han en chhin ve teh ang u hmiang kan ti a. Beiseina sang tak nen sorkar thar lo piang chu tlumte thlirin kan lo thlir a ni. Kan dinhmun chu vawinia hetiang hi a lo ni zo ta. A dik takin neutral kan tih te, Thalai rual kan tih te, sorkar hnathawk te leh a kohhran thleng pawhin han ti ta ila kan sawi chual tamin ka ring lo. Kan bial thenkhatah phei chuan kan khawsa khaw rawngbawltute pawh Sanghnih 80 kumah khan Meizang hlaptua an tanna hmun tam tak a awm a ni. Chungte chuan kan koh e, tlumte thlira kan thlir e a ni tak alawm i en chhin teh ang u hmiang kan ti a chuan vawinia min thlen chin chu tiang hi a lo ni ta. Kan danglam dawn. Vawinia hian intih rinawm nan thingtlang mite chawikan nan tiin thlai thar kan lei dawn. Intirin awm nan chi li an han thlang a, enga ti nge ti hlawhtling tur lo rau rau te chu chi sawm te an thlan law law lo. Session-ah pawh ka sawi a ni. I sikut te, serthlum te, sap thei te, kuhva te, lakhuih thei te, dawnfawh te, dragon fruit te pawh thlang ang hmiang. A bik takin hmun phiah phei chu ti kha a ni. Khatiang khawp khan kan chhiatpui. Kuminah phei chuan sorkarah kan bial phei chu kan innghat lo tawk tawk. A hma an tih dan ang khan anmahniin market an zawng a, keinin Broom Link Road mla fund-in kan laihsak a. Amaherawhchu sorkarin a rate an siam khang lan avangin tun hma rate erawh chu an pha ta lo. Sawhthing phei chu khawthlang lam khawlumah chuan kan ching ve thei lo hrim hrim. Chutiang chu a ni a, vawinia hian heng zawng zawng hi mipui thluak sukna insawi rinawm nana an tih mai mai a ni tih hi vawinia hian kan hmu chho ta zel a ni. Kum dang zawng aia kawngpui, National Highway leh State Highway leh khawchhung kawng chhiatna ber hun kan hmang mek a. He kan sorkar hrawn tlumte thlira kan thlir chuan An cabinet meeting hmasa bera an thurolum chu sorkar hmasa te leh a local tawh ten harsa tak leh a thi leh thau phawl an lo sual chhuah kan assets kan rohlu te disinvestment policy ka apply dawn e an ti a, chutiang chuan min hralh ral sak tumin cabinet meeting hmasa berah Kan airport te, kan ZMC te, kan Serlui Bihaildel project te, ah kan tourist lodge te khawnge siam ve ta nge tih lam chu awm lo. Chu chu hma min han lakpuina a lo ni ta. Lengpui airport chu issue lian tak a ni. Resolution ah pawh a lo lut a, kan sawi ho. Khatiang khan session ah pawh kan be a ni. Zoram mipuiten tlumte thlira kan thlir beiseina sang tak nena kan hmuah. Heti taka Zoram mipuite leh Pathian hma a intiam kam te chu i sarkar tir ve ang u hmiang tiin kan han sawrkar tir ta a, keini chu kan danglam bik dawn an ti. Vawiinnia an danglam bikna thenkhat kan tarlan duh te hi kan sawi kauh kauh anga hei ai tam pawh sawi turin hre mai thei e. kan danglam bik dawn an tih ten he kum hnih dawn an sorkar an lo ran chhunga an danglamna thenkhat te pakhatna an sawi loh ang zela an awm hi an danglam bikna langsar tak chu a ni. Pahnihna, sorkar a danglam lo. An hmel erawh a danglam nasa. Pathumna, wholesale in restricted tender an chhuah thin. An danglamna ti zing a mi. Palina, U chua taka sum an puk hi an danglam lehna a ni. A pangana, FIR a hluar hle. A parukna, midang demna leh mahni thiam inchantirna a pung nasa. Kan Pathian thuin mahni aiin midangte tha zawkah ruat theuh rawh u tih inzirtirna kha chu a hla viau a ni. Midangte demna leh mahni inthiam chantirna ah danglamna a thleng nasa hle. A dawt leh ah chuan mahni fel ber leh tha bera inruatna a hluar bawk. Mizo society-ah ai upa zahna a tla hniam nasa, tawng tla hawlh a hluar nasa. Kawng hrang hrangin mipuite rawkna a nasa, buhfai, POL, revenue tax chi hrang hrang. Hei hi Taxation Department atanga ka collect a ni a. Mizoram sorkar chuan circular a chhuah a, hei hi notification September ni khat atang khan petrol leh diesel, POL, vat, Value Added Tax, revise a ni a. Chu chu hetah hian hei a then chan tur chu awm anga enakin a in en anga. Diesel ah hian a hma a vat tax a kha 5.23 a nih laiin 10% ah a rawn kang chho va, chu chu September ni khat atanga pung chho a ni. Petrol hi 16.36 atangin 18% ah a rawn pung chho va. Mizoram a petrol pump hrang hrang Lengpui, Haulawng, Sairang, Lawngtlai, Champhai, Aizawl, Lunglei, Aizawl ah pawh IOC, HPC te heng ho vat revise hma a RSP, Retail Selling Price, leh vat revise hnu a Retail Selling Price hetah hian ka tarlang a ni. Hei hi document rin tlak a ni a. September ni khat hnu a Mizoram sorkarin POL ah tax a lak chhuah details hetah hian hemi sheet ah hian vat tax collection on petrol and diesel without cess hei hi nikum chhung zawng cess hi a hran pahin 4% of cheng li cheng li a ti kha. Heta ses September 2024 tanga an collect a hi a vaiin March 2025 thleng kha vaibel che 46.86 lakhs a ni tawh a ni. Vaibel che 46 a ni tawh. Ses an collect tawh hi eng za nge hman a ni tawh? Vawiina kan kawng dinhmun hi kan hria em? Hemi tan hian ni lawmi mipuite hnenah sum an lak khawm. Vawinia engkim min tiamtute tisang ve dawn em hnai lo ve, puk dawn em dawn lo ve min titutena vawinia min thlenpui chu hei hi a ni. Hei hi data dik tak Commissioner Taxation ina min pek a ni. A awmzia chu petrol a cheng nga approximate, diesel a cheng sarih approximate a vaiin cheng 12 petrol leh diesel Liter khat tha lah hian direct in min lak sak a ni. Cheng li cheng li cheng riat a kal a, cheng li dang a kha heti lai an vat collection hetah hian cheng li dang an collect a hi an hmanna tur an specify lo. Chu chu sorkar sumah a luh tawp, an duh duhin an hmang thei tihna a ni chu. Chu chu vawinia hian a effect hi kan tuar mek a ni. Sumdawngin inhralh har an ti. Khawlaiah sum leng vak a tlem kan ti. Heng vawinia mipuite petrol leh diesel ringawt ah pawh hian hre chiang ila Zoram mipuite rum tlawk tlawk tur kan ni. Kum 22 oil industry ah India ram hmun hrang hrangah ka lo thawk kual ve tawh. Hetiang ang em hi a thleng ngai lo. A hun in a zir avang te, eng eng emaw thil issue vangin. A changin a hniam chang te, a changin a sang chang te awm. Vawi leh khatah cheng khat duli te, siki thum naia sawmkua cheng hnih an tih san hi vang tak a ni. Vawi ni hian vawi leh khatah cheng nga leh cheng sarih amen an tih sang sak kawk mai hi chu an rawngbâwl sak mipuite tan hian a thanat thlak. Hetiang hi khawvel ram hun danga awm lo. Oil hi chu liquid gold an ti thin. India ram economy, khawvel pum economy, stock exchange thlenga nghawng buai thei, nghawng nei a nih avang hian i a pawimawh em em. Hei hian vawinia pawh hian Kan petrol, diesel man ringawt a sang a ni lo. Chu chuan effect tam tak a nei. Vawinia kan dal ei te, kan chi ei, kan tel ei thleng hian a effect a ni. Chu chu ni. Kei chu scooty pawh ka nei lo va, pick up pawh ka nei lo va, ka tan chuan lo sang mai mai ang hian min effect lo kan ti a ni maithei. Keini a re thei thei hi sin min effect nasa zawk. Chu chu vawiinah hian kan hriat chian a ngai khawp mai. Kha kha danglamna thenkhat A dawt leh ah chuan inphat marna leh insawifiahna lamah an chak in an danglam hle a ni. Hei hi a nuihzat thlak ang reng a, a chang chuan an ti ngei ngei te pawh ka ti lo, an ti house chhungah ngei pawh opposition leader sawi a nia, ka sawi emaw an ti daih te an ti zel thei a ni. Kha kha a enge ni mihring pangaiin an ti thei dawn a mawn le tih khawp kha an ti thei a ni. Inphat marna leh insawifiahna an chak em em hei. India leh Pakistan an indo va, Operation Sindoor kan tia kan zo deuh chauh va, darkar 84 vel chhungan an indo va, chutah chuan an han zo va, India Pakistan kha chu an che hlei thei thlawt lo a ni ringawt mai a. Mahse chuti chung chung chuan Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif-a chuan khawvel hma sawi chu a inkahhai pawh kha Prime Minister Modi-a rawn rawt zawk a ni a, a he indona hian hnehtu kan ni an tih an la puang char char a, a khawvelin a General hlawhchham an tih Asim Munir-a kha Field Marshal nihna an pe nih chu maw? A media leh news hrang hrang chuan Failed Field Marshal an la tihsak tho a ni. Khatiang deuh style kha kan ni mawn chu aw tih tur khawpin kan sorkar hrawn hi inphatmarna leh insawifiahna lamah hian an chak a ni. Hei hi kalphung thar a danglam bikna nasat zualna pawh niin kan hria a. Hei hmun phiah ret nasa takin a che zawngin an ti danglam bawk a, khawtualah sum leng vak a ti tlemin khawsak harsatna a thlen nasa bawk a, GST collection a tla hniam nasa a, in lo hmuh tho ka ring social media India ramah GST tun May thla phei kha chuan a negative growth sang ber kan ni tawp mai pali state li in eh Negative growth kan nei a, chutah chuan a sang ber minus 26% kha Mizoram kan ni. Uttarakhand minus 13, Dadra, Nagar Haveli, Andaman and Diu six minus six, Andhra Pradesh minus two tih kha midang negative growth nei ve te an ni. Chuan kan sorkar kalphung tharah hian GST hi thlatin A nikum a mi leh nikum January leh kumin January kha khaikhin tur a ni a, nikum February leh kumin February thla wise a khaikhin tur a ni. Thla tin hian eh Mizoram sorkar hi kan GST hi eh kan minus char char vawiin thlengin a la ni. Chu chu danglamna eh an thlen te zing a mi a ni a, Adviser to CM an pung nasa bawk. Thlai thar lei tura mipuite hnena dawt hmanga inzawrhna an ti chhuak a, hei hi danglamna lian tak a ni. Keini chu DIH dah a ni mai. Rate hre sa vek kan ni. Market awm sa, support price kan pe dawn, crop insurance te kan tihsak dawn, soft loan kan pe dawn te an ti a ni. Campaign lai khan kha kha Danglamna nasa tak te zinga mi a ni a, ruihhlo ngai te Rehabilitation Centre UNO hriat tham kan siam dawn tia vawinia hei issue lian tak mai a lo thleng a, chumi hnuah kan hotuten kan sorkar laia sum leh pai tam tak nena kan chei leh kan function kan run se thawn. pawh kha tih zu zin an awm a, khang aia tam pawh kha in la hre mai thei e, khang kha kan danglam dawn titute danglamna min thlen te zing ami a ni a, chuan keimahni party, party dang aia kan danglam bikna hi sawi a ngai. Hei hi kan sawi tam tur te zing ami pawh a ni. Mahni khuang vuak ve ngai. Pakhatna chuan Mizoramin vawiin dinhmun kan thlen theihna tura nunna tam tak hlantute pawl din vawiin thlenga Pathian leh kan ram tan tia nghet taka hming ngai reng Mizo National Front tih reng pua kum 60 chhung dam khawchhuak party kan ni. Hei hi party dang aia kan danglamna pahnihna. Ram leh hnamin harsatna a tawh changa tumah dem lova hma la mai thin party kan ni. Kan President in a sawi ka hre reng. Dik tak chuan sorkar hmasa te pawh khan tih that te pawh tam tak an ne tih fuh loh pawh kha an ngah ve a ni. An sul nupawr sawi tur kha a tam ve. Marawh chu kan House Leader, kan CM, kan President in a sawi chu Hnung lam hawi hman kan ni lo tih tur kan ngah lutuk. Vawiini hian kan hma hun na kan hma lama kan tih tur che hi kan en ang. Kan theih tawkin kan ti char char bawk ang tih hi min zirtirna a ni. Chu chu party dang aia kan danglamna te zinga mi a ni. Mizo hnam party kan nih avangin tute pawh in kan hotute that lohna lai te, fuh thawk lohna lai te kan insawisel bawng bawng ngam. Hei chu chiang viauin ka ria. Kan insawisel ngam viau a ni, hei hi a that pawh a thain ka hria. Insawisel zel ila, a zawm te pawh kan zawm zel tur a ngai la. Mizo taka aia upa te, senior te ngaihpawimawhna leh zahna lantir thin party kan ni. Kan senior leh hotuten hruaitu nihna an lantir thiam a, political party dangte ang lo takin party an hmangaih a, hun lo kal zel tur atana that zawkna tur a nih chuan thurawn an dawng thiam hle. Tunlai khawvel mila inher thiam next generation mnf ten ramhruaina hna hi an rawn thawk chhuak leh ngei ang tih ringtute an ni. Vawinia kan hotute hi tih hria ila, next generation mnf ten kan ram te rawn hruai ve tawh rawh se tih rinna nghet tak neitu a neitute, ram neitute an ni tih hi i pawm ang u. Mnf sorkar chuan kawngpui ei leh bar, essential commodities, gas te, buhfai te, Mizoram mipuite niang hnar takin an supply thin. Tih te hria ila tin Mizoram chhungah hian a infrastructure lian kan han tih hi mnf tih deuh vek a ni. Hei ZMC a Mineco, Millennium a tih a hrang hrang hei a sawi turin nga ang AR sawn chhuah te ngat phei chu keini sorkar lo kha chuan a up leh hmak a, sorkar leh a thar thaw leh a tikhan tunah e kan han ti fel thei a ni. Keini hian ti lo ila vawiini hi kan thleng dawn lo. Chuvang chuan kan danglam bikna hi thil tha tam tak sawi tur a awm a ni. Tha kei aia tam hria in ni vek ang tih ka ring. Vawinia hian